Awle ka channel min lo ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te hmasa in chibai vek ule. Tunlai hian hualtu khua naupang an hmuh chung chang a lar khawp mai a, chu chu keini pawn hria in hualtu khua a han kal in a taka tawngtu ngei te kawmna hun te leh ih a hmun hma te han en fel a, zan lama helai hmun han finfiahna hun te kan hmang a ni a. Amaherawh chu an hmuhna hun hi December ni 28 kha an hmuhna hun ber a ni a, hun tlem in a lo kal deuh hlek tawh a, ih keini chuan engmah thil han tawn, thil danglam han tawn kan nei lem lo va, chuan he naupang an hmuh hi mihring pangai chu a ni lo chiang khawp mai a, a chhan chu mit khap kar lekah a bo a, nakinah kan ngaithla ang a, ih a tawngtute ngeina an sawi dan te, tin anmahni hi mi rintlak tak tak an ni a, an khua mite khan zawh pawn eh dawt an sawi lo ang. an tih an hriat chian an ni a. Hualtu khuai kan sawi hmasak duh chu in zahnih khua vel an ni a, ih khua la lian lutuk lova anmahni mi zia te pawh a inhre chiang a, ih tuman dawt an sawi leh phuah chawp a nih kha an ring lem lo va. Tin, khilai an hmuhna hmun khi ih tun hmain ramhuai liamkawn kan ti dawn nge khatiang ramhuai in a awm chilh ni ten an sawi a, helai hmunah khian eng eng emaw thawm ang chi te kha an lo hre tawh thin ni awm tak a ni a, chung vel chu a ni a chuan ihh a tawngtu te hi kan han kawm chiang a, chumi video chu kan en ho dawn a ni a, video kan en ho hmain thil eng emaw han sawi fiah ngai an awm a, a tawngtu te hi mi pali an ni a, nupa feh kal tur huana kal tur an ni a chuan nula chhan te hi ihh thing vawk chaw changel. Phur tura kalin an hmu bawk a, chuan nu pakhat thing phurin an hmu a, amaherawh chu nula chhante i leh ih nupa te chauh kha kan kawm thei a, nupa tih lah an nu zawk kan kawm thei a, an pa hi a ha nat avangin ih tawng velah harsatna a neih deuh hlek avangin kan han kawm ta lo va, a kalpui zawk an nu kan kawm a, chuan kan pi thingphur a hmun hnung bertu December ni 28 a hmutu kha ka mi pawh kha accident avangin ih bawihsawm ngaiin dam loin a lo awm palh hlauh mai a, ani kha kawm ka han duh viau na chungin ka han kawm lui ta lo a, amaherawh chu a tawn dan chanchin te tlem tlem ka rawn sawi ang a, ih chuan umm video te kan en ho dawn nia, ih ka pi hi thingphur turin a kal a, thing a fawm a, a thing eh lai hian a bulah hmeichhe naupang kawr sen ha A lo thu reng mai a, ih ama sawi dan kha kan ngaithla tawng a, ih a then then kha youtube ah an rawn dah chhuak tawh a, ih an khaw naupang ah a ngai a, ih thingphur a kal ve tho ah a ngai a ni a, ih amaherawh chu a kun reng mai a, intihpalh ami tih ten a han bia a, amaherawh chu a chhan tak loh ah kha chuanin ih. Thing kha a ehsan leh a, vawi hnih vel thing an chek an en kha a lo bo daih mai a, ih a thu a, a kun a, a sam a ti thla vek a, a hmel a hmu thei lo va, thing chhung ni a, a hmu ang reng khawp mai a, chuan a thutna hmun hma vel an en chian pawh khanin mihring han thut a bel ang chi te pen bo na ang tur chi kha engmah a hnu hma a awm bawk si lo va, naupang Naupang lian chi an ti kha ka hmu ve anih dawn hi a ti mai a, lohna engmah a nei lo ni awm tak a ni a, ih a tirah chuan mihring pangai a ni pawn a ngai a ni a, tin Pite nupa huana kal tur te pawh hian a tirah chuan mihring pangai an ngai ve tho a, amaherawh chu mit khap kar lekah anmahni hnaih chilh tak an thlen hnuah khan a bo daih mai a ni a, tin nula chhante i. Na a hmuh tak hi hmeichhia ni loin ani chu mipa naupang kawr kekawr var leh kawr var ha a ni a, hei pawh hi mak tak maiin an bo daih mai a ni a, nakinah kan ngaithlang a, hetah hianin a pen bona tur hi an khua mite pawh khan a hmun tak kan va en hman ta chiah lo a, zan thil a nih avangin kham vek a ni a, bona tur a awm lo, kalna kal bona chi kal naupang tan phei chuan kalna chi a ni lo hrim hrim an ti a, chung vel te chu a ni a, chuan. Kan sawi duh bawk chu ih hualtu te kan han phone a tunlai hrileng velah te mikhual daih kan la duh vak lo na chungin an khaw VC in phal tak maiin min lo welcome a engkim min buaipui a ih biak ngai zawng zawng min biak pui a a tawngtu te inah te min kal kual pui a tin kan riahna tur thlengin min biak fel sak a hualtu VC ah chungah khan a lo en ve anih phei chuan thinlung takin lawmthu kan sawi engkimah min buaipui a ani chungah khan kan lawm em em a. Pa fel tak mai a ni a, a zau khawp mai a, pa zai dam tak a ni a, an ni Hualtu khua, Hualtu VC chungah khan lawngthu kan sawi a, video hi kan sawi duh chu ih khang anmahni han kawm tur khan rilru kan siam chiah loh avangin video te han tih chhuah kha kan tum lawk a nih loh avangin microphone te eng emaw hmanrua te kha kan keng chiah lo a, ih an voice hi tlem in a zawi deuh hlek a. Ih amaherawhchu earphone nen chuanin a fiah fel fai turah kan han ngai a ni a tiang te chu a ni a chuan ih he thil hi kan sawi duh chu keini pawhin ramhuai kan ti bik chiah lo a eng thil nge a ni tih kan hre bik lo a naupang an hmu a mitkhap kar lekah a bo leh thin a ni mai a mihring han tih theih zawng te han rik rap zawng ten a awm lem chiah lo a ni a tin kan sawi duh chu an khaw tlangval pakhatin a min hrilh dan kha chuan ih a chak chiah a ep chiah a bul chiah mai kha An khua hian Bethel nan an hmang thin a, Bethel tlang an nei a. Chung Bethel te min tih Bethel kal min ti nuam lo tur hianin sual hian hna thawk a ni ang te an ti ve mai mai a. Eng thil pawh lo ni sela kha chu mimal ngaihdan lo ni sela ni a tha awm e. Tunah video te kan en ho ang a, chuan kan ngaihdan te he thil hi enge a nih kan rin ih kha kha comment lamah Kan lo sawi leh liam liam dawn nia aw, tunah video en ho ang. Kan vawk chaw kha lak kha kan ngai vawk kan vawlh lai kha nia maw chuan vawk chaw lak ngei ngei kha ka ngai sia zing karah khanin tuna tia ka ngaihtuah ka ngaih bel leh te pawh a ni thei a u engi kha ka cousin kha ka phone a. Ih bawk chaw lak ka ngai sia min lo lak pui teh a i lak ngai ang ka tia kan ngai tho mahse ih tih tur ka nghah lut tuk a ka hman leh ka rawn hrilh leh dawn che nia tia mahse chawi khamah ka rawn phone ang che tia lak ngei ngei kha kan ngai sia ih mahni ka la thin a hma chuan khami tawk kha chu ka hreh ve lutuk a ka ngaih bel vang nge pawh ka hre chuang lo tun hnuah hian ka phone leh a chaw ei khamah khan min rawn phone hun pawh kha ka nghak hman lo va chuan vawk chaw chu kan va la dawn mi ka tia i hman em ka tia a chutia lak i ngaih te chuanin ka lo kalpui mai ang che lak zawhah kan ka tih tur chu ka ti leh mai ang a tia chuan ka hmuhna hi chu rei ve deuh tawh a. Chuan kan kal ta kha sawlai field piahah sawnin kan kal phei kha bawlhhlawh paihna atang khan kawngah khan kan kal kha kan ti ti tui lutuk a enge sam tan chungchang tih vel te kha kan sawi a kan tawng tui lutuk a chuan kawng thui tha ve deuh a kual kawng kual ti mai ila kawng kual a thui tha ah khanin kawng rawn kual ah khan mipa naupang hi a rawn lang hlawl a. Min rawn hmuh khan a phu ve zuk tih kha chu ka zu hmu tho a, a rawn lan hlawl avang khan amah pawh kha chuan ka rilru kha chuan mipa naupang kan tawk dawn ni maw kha ka tia chuan U Engi khanin a hmuh ve tho kha ka lo ring a hei ka ngaihtuah ka rilru mai mai nih chu kan titi tui em vang khanin ka hrilh lem lo a amah pawh kha titi tui laia eng nge naupang rawn kal mai mai a han hrilh a. Kan ti tih han pawh chah kha nang kha ka ti chiah lo a, mahse ka rilru kha chuan ih naupang sava ve sia chuan a van in ha fresh em em ka tia kawr var leh kekawr var kha ha maw chuan a a kawr pawh kha hei a dum khanin sin te te khan a tial phei a chu chu ka hre ka ka hmu a a hlat loh avang khan kan awmna kha umm. Kan chhuk thla zel a, ani pawh kha a rawn chho mahse rawn chho thui chu ni lo, a rawn kal dan pawh khan hei min rawn tawh hreh deuh vang khan awm ang khan zig zag khan a rawn kal a, thil sual a ti rum a mi huan velah lut ru ni dawn hi ka tia chuan keini pawh kan chhuk thla kan ti ti a mahse ka zu en reng bik lo va, ka ka zu hawi thla zeuh zeuh a, ani pawh kha ka en kha chuan min rawn en ve zel a, ih a hmel kha umm ka hre lo tih khanin hei kan khua mi a ni a ni lo tih kha ka chiang a a chhan chu kan khua naupang London ah maw kha ka tia a ni kha ih naupang kum ruk vel a nia khang lai kha chuan kum ruk tih vel mahse ka hmuh kha chu London ai chuan a lian ta a naupang kum riat bawr vel ang kha ka hmuh kha chu nia amah kha chu ngo veng mai a a hmel pawh chhe chuang lo va ama hmel ih pian hrim hrim kha chu ka hre tho a, a hmel hriat vel kha. Mahse, ka hriat loh zawk tak chu kan khua mi, kan khaw naupang a ni lo tih zawk kha nia. Chuan kan chhukthla ni pawh chu chu mi tawh hreh deuh chuan a rawn kal a, a rawn kal muang lutuk a, ih kawng sir tawn tawn ah khan a kal a tian kal sawt lo khan a kal dawn nih chu rawn chho hreh deuh si kha ih thil a ti ru nih dawn hi ka tia ka ngaihtuah nah khan. Ka sawi lang lem lo ui bulah pawh chuan kan chhuk thla zel kha. Kan awmna atanga lang theiah khanin ih ko pang ah khanin tlem a va khuar ve deuh mahse a khuar thuk lo tlem a va puk ve deuh a ni mai. Kan awmna atanga langah chuanin pen chhohna awm ang deuh hian a rawn a lang ta kan a khuar kha a chhak lampangah khan a ko avang khanin kan hmuh theih loh khan pen chhohna awm a nih dawn hi kha ka tia. Chuan tah khanin ih a chhak lamah khan a peng ta, a pen rual khanin kan thleng thla ve nghal tho ta a peng deuh chiah tih ah khan chuan a peng chho a nih loh pawn a peng ti mai la ka hmuh dan a ni ta, a peng chho a nih loh pawn a lo biru ni dawn hi min hmu hreh hi ka tia chuan a zawn kan thleng kha ka va hawi a hmuh tum khan. Engmah kha lo awm ta bawk si lo a, ih mi a rap ang reng reuh lutuk a, a hmel kha chu chu ka sawi ang khan hlauhawm leh ih eng nge sual hmel te emaw eng nge hlauhawm tur ang hmel khan engmah a awm lo a, a lo awm ta si lo ka va en hmuh tum a lo awm ta si lo kha mi ber kha min rap tu chu nia, u Engi bulah pawh khan mipa naupang kha kan hmu dawn maw? Kan tawk dawn maw ka ti a ka ti a, tu mipa naupang maw a ti a, a lai lo chho kha ih kan tawk dawn maw ka ti a rawn chho ve reng a ka ti a, ka lo hmu ve lo reh reh tia, mak kha ka ti leh zual a, a lo hmu ve bawk si lo kha umm hei pahnihin a kal a pakhat chiah han hmuh nih pawh kha midang pawh khan an ring lo mai thei mahse keimah kha chuan a chiang ve ta umm tin. A tawng ve lo ta chuan a awi awm loh na chen pawh a tam a, enge tunah te pawh han awi lo han ring lo te pawh an tam a, an dem awm miah lo a, hmuh ve miah lo chuan a hma te pawn min an hmu a khilai kawn zamah umm chu pu rau enga te nupa in an hmu tih vel pawh khanin ka engah mah khan a thawk tha vak lo a nih chu a chhan chu ka la hmuh ve miah lo vang khan chuan. Kan kan han hmu ve ta kha chu an hmuh pawh kha ka awi ta em em mai nia, kan hmuh ve chiah khan ih mahse chu a hranpa chuan engtin mah mi tihna tum leh sual ang zawng te hmel hlauhawm ang zawng khan a awm lo va, a lo bo kha ni mai ta ih hlauhna ai kha chuan mak tihna pawh kha a tam zawk a, bakah enge ih a hnuah te pawh chuan min han min zawt leh fo mi pawn tinge thla te in lak loh an tia. Mipa naupang ha kawng han kal mai mai thla han lak ngawt thu kha chu awm lo a chhan chu ih mipa naupang pangai tura kan ngaih avang khan naupang rawn kal mai mai a kan ngaih avang khan a lo bo ta kha thil mak chu a ni mai ta kan hlauhna lai ber pawh a hnuah pawh khanin ka hlau chhunzawm ve ang rem reuh lutuk a chuanin ka a hma ka sawi loh ih kan haw lamah khanin. Feel kan thleng tep. Changel chu chu a hma pawng ka la thin tho a, in em ah hian ka phur thin a, thawn tawk te te hian ka sat a. A rem lo thei lutuk a kan lakna chu kawng thlang awi deuh deuh hi nia. Mahse lak ngei kha ngai se ka nau mipa kan naupang ber kan mipa neih chhun hi a dam lo a, a dam loh lai a nia, damdawi inah ka u nen an ka u in a awmpui lai a nia. Chuan. Mahni ka awm ngawt chung lai chuan chuan emah chuan chu khat deuh khan kan thawn a kan u eng nen chuan kan haw chauh kha thil kan thlen dawn chiah tih sawn e lung hi tia ka rap hrual ni mai ka hria ka chiang vak tawh lo ka inchhuih deuh pawh ni mai thei a ka hnung lam atang hian tia hei rawn nem ang deuh hian ka em kha. Ti zawng hian a inbun a rawn inbun vek a hma lamah khan chuan thla te pawh kha ka la a mak kha ka tel bawk a rawn inbun vek bawk si kha chuan ui eng nei pawh khan ui kan van van duai tak vawiin chu kan tia kan nui kan nui a maw nuih zat lamah te khan a kal a em te chu kan thawn tha hle ti khan chuan kan haw kha nia ih a tirah kha chuanin min thawng lutuk a hlauh enah pawh khan ka la en vak lo va mak tihna khan ka khat nasa zawk a mahse. A rei tulh tulh a ka ngaihtuah chiang khan hei keimah hian a chiang bawk sia ka hmuh vel kha ka hlau leh hnuhnawh a, a hnuah te khan mi min zawh loh phei chuan ka sawi ngai lo hrim hrim a, mi hian an lo hriat fuh hian mi hi an zawt leh khurh zel a, khangah chuan ka sawi a ni mai ta a hran pah chuanin ka hmuh tirh kha chuanin enge zan velah kha chuan ka thiante 2 khat kha chu ka hrilh ang ka tih ve em avang khan tiloah chuanin ih. Sawi zawng te hian ka hlauh deuh thin avang hian han sawi pawh hi nuam hi ka ti vak lo va. Bakah nula te kan lo nihna ah hei thla khatiang naupang bo theih lampang ah kha chuan a nuam lo tihna chen ka lo nei a, kohhran vel a lo inhman phei kha chuan sawi neuh neuh thenkhatin an lo awih loh bawk nen khan sawi te pawh kha ka hreh lutuk a, a hma u Ramana min kawm pawh khan Hmel tih lan kha ka duh lo bur ta chuan aw record pawh kha ka la duh chuang lo va, ka sawi anga chuan ziak chhuak la chhiar mai rawh te kha kan tia, thlalak tak ngial dah pawh kha ka duh lo mahse ih a i aw i aw chiah lang anga chuanin i thlalak kan dang i hmel chu tiangin video in kan la lo ang a tia chuanin a anih te chuan ka tia ka ka aw kha kan record ta chuanin hei ih. A lo rei ve tawh vang khanin ih keimah kha chuanin eng nge hlauhna kha a awm tawh lo a, mahse tun hnuah hian an sawi tha leh chuan mi hi chu ti dawi ve leh deuh a, tlema han hlauhna hi chu ka nei ve leh deuh bakah khalai hmun kha umm chu ka nau dam loh ka tih nau dam loh lai ni vang khan vawk kha mahse kan la vulh tho sia a hnuah khanin ka thianpa hianin ih. Ka hlo a ring a, khami kan lak khan vawikhat ka phurh hian vawi thum chhum te hi daih thin ta bawk chu kha chu chu ka thianpa Chanchinmawi hian ka hlauh a ring a zingah hianin ih changel pawh ti ngai em ih ka lo kalpui ang che keini pawh kan paw dawn kei pawh ka paw dawn a tia fel hi ka ti lutuk a a chhan chu ka kal hreh tawh a ni mahni a kal tur phei chuan ka ngam tawh lo hrim hrim a chuan min kalpui a hei. A hnu kha chuan damdawi inah khan ka naupui ngaih vang khan ka ka chhuk thlak san ta a, kan thenawm ten kan vawk pawh chu min lo enkawl sak a, vawk chaw lak chu chu bak chu ka nei leh tawh chuang lo a, mahse umm sawlai vel te saw thing phawrh leh eng emaw ni tih a han kal tlang ve te pawh ka la nei tho, ka hmu leh tawh ngai chuang lo tun hnuah pawh hian maw ih. Hei a awmna zawn vel te chu min la hei engtin maw hian ka kal tak hi chuan ka la awm ve deuh a keimah hian a la danglam ve deuh chu lai teh sa chu maw. Khi lamah huan nei kan nia, kan huanah hian kan kal thin a, mi feh kal rual pawn kan kal ngai lo va, feh leh sanah te tia kal vel mai mai hi kan nia. Kan kal chho kha khilai kawngpuiah khan kan hmaah hian a lo thu a piah deuhah hian kha kha kan kal zelna tur kawng lam hawi a ih khatia keimahni lam mi hmechhawn zawnga thu kha nia kawr sen rang lam deuh rik te khi niin ka hria khati ang kha a ha a a sam kha kawr deuh ang chhir chher sia. Chuan a awmna lai kan han thlen khan a lo awm tawh bawk si lo va, kawng chhak leh kawng thlang kan han en khan hmuh tur awm chuang bawk si lo va, hma lamah khan kawng kha a lang chho ruak vek tawh sia, hmuh tur awm chuang bawk si lo va, keimah khan ramhuai naupang a nih kha awm tawh lo em e, ka ti liam ta mai mai a, engah vak khan ngai chhunzawm chuang lo va kha ti kha ni mai a. Chuan tah kha ka pu nen dawr a nih kha. Aw. Kan pahnih pawh chuan chu a pakhat zawk hmuh chu ni se chuanin i mit vai mai mai ni kha kan inti ang a, mahse kan pahnihin kan hmu ngei sia kan tia. Kawngpuiah khan a thu a, chuan hei a tukhum lam rawn chhawn zawng khan a thu a, kawngpuiah hei kal zelna tur kawng lam Khatia hawi zawng khan a thu tlat sia maw? A awmna lai kan han thlen khan hmuh tur a awm tawh bawk si lo va. A bo lai tak chu in hmu hman in hmu bik si lo a tawh ni le. Peng bo ni ta sela hmuh leh na hman tur ang chi a ni em? Aw, chu khatiang naupang te te kha chu puitling pawn kalsawn pui pawh ni se, mah pawn kalsawn pawh ni se thui han kalna tur kha awm lo hrim hrim. A nih chu a. Chuan ni leh khami hun lai khanin nangmahniah eng emaw hei rilru lamah thinlung lamah eng emaw in ka thau ah min man tih ang chi hlauhna ang kha a awm em? A teuh lo engah mah kan ngai chhunzawm lo reng reng. Chu kan hnathawk te pawh chu chhun eng lo deuhah hian kan hawng a, a hnuah tlaiah pawh khi lamah bawk chuan ka han kal leh a thim dawnah ka hawng leh a. Chu pawn a ka ngaihtuahna hian awm ei lo reng engah mah ka ngai lo. Chuan nen ang lo khatia in hmuh a amah a lam pan a kal in nia nga tawh. Tah khanin engtiang velin nge i inhnaih, in inhnaih viau em? Hetiang leh saw chhuar ang vel, sawtiang vel saw a niang. Feet 20 ang vel ni maw? Chutiang vel bawr chu niang. Aw, a nih chu a. Tikhan a naupang kha tih anga lo thu ringawt ang te kha chu khang lai hun vel ang a ting te kha chuan hei hmeichhe naupang te pawh te reuh te te ho thing an phur a khing laiah te chuan kawngah an awm thin a, an ri chiah chiah zel a khating ang vel. Ah, nghah hmun lo nghak tawk. Khatiang vel mai mai turah te khan kan ngai mai mai maw le. Chuan ti ti daih la khi lai vel khi maw? Tun hmain tiang lampang ramhuai lampang thil danglam ang chi sawi hi lo awm tawh thin em? Tun hmain tuikhur awmna tih vel. Tiang vak pawh ka hre lo va, a nutling patling deuh hi chuanin an ti thin a, ih khimi ruang thla thlang deuhah khian ih tui khur a awm a, chu chu tun hma chuan heng laia tui lak a nih hma chuanin chu chu an chawi ber thin nia maw? Chungah chuan eng emaw hi chu awm chu a awm ve thin tun hma pawn a khang vel kha ni mai mai ang an ti mai mai zel a. Chu a. Chuan ih chuta in hmeichhe hmuh chu mihring pangngai ni lo deuhin in hre ve deuh tho a. A chutianga mihring pangngai a ni lo ve han tih ngaihna pawh kan hre chuang lo mahse hmuh tur awm ta lo kha chu a ramhuai naupang a nih dawn kha ka ti diam tawh mai mai. Awle a lawmawm lutuk e. Aw kan lawm lutuk e aw.